video min lo en sak thin tu te in zawa in chi bai vek ule video te kan thiam mangang kan ron ti ve te min lo en sak thina a then te chu in sha nu le in thiam nu vek to te po ani thawanga ma se min lo en sak ram thina kan lo em lom thu kan hril chuwa tu na hianin hei kurtai tun lai chu awanga ama om chun po ama na to em a chu wang chuanin chini le bong hute atangin kan han siam ve thunganga heng te po hi thiam tam tak in omanga lo ti thin tam tak po in omanga kan ti ve dan kan ron da nga lo la tingai lo le ti ve du tan kan ron da ve le dona min lo en sak le theu turin kan ron ngen chewa hei tu na ta na kan siam tura chuan chini hi kezi chan ve nia chuanin bong hute good life ang chi kha bom lian khat kha hei kan mang zo vek kher lovanga atok tur na kina kan ron tianga chuan hei hi amul batar hi kan mang bok dona hei kan man ro tur chu ni meya chuanin ative du inom kha chuanin in lo tangkai puyanga in lo ti ve ngei don nia ole ti hian thir bel kan han chuanga chuan batar hi hei hetiang zat he kan tel don ani batar hi tiang kan chuang tuyanga batar ka tel na chan chu enge cheni a local kha asak thei em a hetia batar han tel hianin atuya ba ka angot suta han ti ke le han chan te po kha ti kha na ol sama angot deu sutta a tha em ani batar tel hi chuan ti hianin kan chuang tuyanga in lo ti ve pon batar hi lo tel ram ro ti khanin hei a chin ni langa engau enge ha chak to lo tan phei chuanin a chang deuh phung maya a ei kha har hina chuwang chuanin a tingot sut don ani hei hian a ti hnip banga han khoi vel le han chan vel po kha a ti nuam em a anin in lo ti ve ngei don nia hian batar kha lo tui tran ta a hei ana lo tui ta ni ti chuan bong hute hi ml za ni som nga kan leilut photang chuanin chini kha ti khang kan chung lut le anga chuan bong hute kha kan tel bel le don ani ti khanin ml zanga ka tel to ta a ti khan bong hute kha ml za sari somnga ka tela chuan ti hian kan chuang sowanga a chini hnang thleng khan kan chuang le don ani chuan kan enzel don nia ti hianin heya so barbar to a cho ve deuh reng vil ve deuh reng ti nga ya aliam du ro lu to kha chuan ti hian gas po hi ania ma ka da a ti hian kan chum so ber don ani gas ti sa ni chuan ran phul bula liam du lu to ka ti hianin aron manga aron khal thleng kha tang kan chuang char mai don ani ti hian lo kang to khop me ma se duangin ala khal lova plate te ro te a hian tiang ka farchina khata alo khal de ulek to a khanin swan turania ala hun lo sheta a hun trepa ma se alo atui tia alo khal ton to phei chuanin chongun angai em a tiang ka chok char ani hian chongun angai em a ti khan kurtai chu kan lo suan ta tian thlenga kan ta he lo khal le to ta
ka soi du chu batar kha atira ka tel kha kalo siam kha deuh hlek to neng ka duai khanin kalo tel dam deuh hlek awang khanin I chini le bong te te kha I ka ti bel le ta chuwang chuanin tuna ka ti ang kha in ti don ni chuanin batar kha ai amoma wang khanin anem bik ta chuwang chuan batar kha ti tam lo ula hei ku zung pui tin tia o mangvel hei tiang tiat o mangvel le khatel ula tok atok chau dona duai khang kalo tel te tam ma chuwang chuanin in ti ve don chuanin kha in lo sha don nia chuan hei hi I ti hian alo khal to a I kan han chananga hetia awar hlungai chuan a uk deuh that hi a tui bik kan tia nangni pon lo ti ve chinula tui bik in ti ve mai thei ni chuanin kan han chananga ka chan zo a karon tilang le don nia ti hianin hei kalo chan zo ta tui reu lut to ka hei thingpui hang nen thingpui sen hang nen a chan po hi har lova angot su ta wang khanin I a chan har lova chuan han se po anuama engma sakfun ang kha I a om lova chuanin tiang hanin adu kha chuanin in lo siam ve anga batar khan ati tui em a chuan enge hei thleng a han bet engma po kha kan bun chhuana po khan han bet kha om lova ti khan batar khan atangka em ani chuan ka soi to ang khan batar khan tel don chuanin tamlu tu khatel angai lo ati kha tun chuma ka tel po kha ka siam kha deuh hlek to ka soi ang hang ka lo tel tama chuan a chini le bong te kha ka tel bela chuan bong te kha hlang khera tel po kha angai chuang lo tui po a tel a pol thei en ti nam bong te no nia tui no khatang te po han pol ula tui lo pha mi alawa tui ma a hau tak lo jok boka ti chuan in lo siam ve don nia chuan hei bura ka container a kada anga ta hang kada anga chuanin te khanin adu du huna khang kan ei to me dona chuan video te min lo thlir saka kalom em a min lo thlir sak le zel tur ten karon ngen le bok chawa kan lom thin em ani in zawa in mangtha mutui vek ule